Kumsang ni pathum kuma khan kan vengami tle marwal ban lo deu atet laya khosik pui vei dam chuak le hi oma tlai khata lenga ho chu akhua sika atlun tak maya akai tamaya dam doina thuthlengin kan zon thla tlailam dar nga lemni som pathum vela amboral tamaya zana khoharina kal tur ka thiante ka som vea kan thian pa ngeta hi aron kal tlai do na kalsan mayangu katiya kan kalsan ta dar ko bor vela amaina ron kal pheya keini khoharin kota thengpui lumin kan lo thunuala veng morte ania aron tho phei hluam hioma kan bula lo thlen chuan local lokte thilfil tur chaka nei hatia mi omlo na deu apia dewa chuan kan mithi pa thla ka mu ati tamaya ni chu ka oi lo lutuka thla tiang lampang chi laulo top kaloni boknen kan valet lea engmaum lo imusual mai ni yang kati lain athin te chu arin lek mai atuk chu arwang thla khuna niya khoharina chuan kanin pulut ve hloma kar khat kan ria hnuwa chuan kongka hi arile do thin kan han honga engma om box silo tuber bula kamua tukber ka kalzo chia ndonga chuan kalomu jok te anga tia ka kianta kei chu kamu hil tamaya ndonga chu alo mu hil ozong lo maya tuber te chu alo in hong zan khuwa maya ain honga ain khar khatiang khan alo om thina a hlau chu ain pu chuak ta daya panga chu kan riak ta tia chuan zan kha chu thleng silna bal trina tuino om chu aron chokrita nok mai le makkatil tok chu ka tho chuaka thei khoka bom kan tuma engma ka muchi lo kamule tamaya jinglam dar khal apel hretang tia chuan karia puite pahni chu anon trap chuak tamaya kan tho ta veka enge thilom zia kan tia kan mithi thlain min rek an lo ti ve a kan rianet te chungin nuam lawan ti ka hlau khan inmu manga ni chu ka ti saka atu jinga chuan min chua san ta vek maya keima chawin kariak ta jinglam dar thum vela thom chu ka hre ta ka chapal kan zonga ka musi lo chemte kamut pui chu ka phora anin bolna ruma thleng chu asil ni berin ka hria a thom kha light kanon thuta vi kan tuma engma ka musi lo makati ber chu ka chapal bolina alo om khani kamulea ka hlau ve ta deu chemte kha ka hum ran maya kamul the chu ading ta sung mai reiwak lawa kamului lea pona tangin thum deuh hian lo chuak ro titlat hian ka hria ka thowa chemte nen ka ding chuak tia chuan mithinu khan sangte kaldo su ka fa pathara wani kha akal holna salutuk chea kalo mor ngalom imuthi lai khan kal hol che ati tamai ni chu mithi te hi mothor ka khala wangin ka phur fowa mani ten ka kirle chang pom thin thla hi ka hlau lowa awm po ka ringai lo khami trum kha chu amak ka ti top thei lowa ni e kan riana pa kan venga hian mithi kan neya khohar in riak po kan thanem khop mai ka thian pa nen hian jinglam da ni vela te hian kan leng hi kan ho chau zela zan khat chu dar khat bor vela kan ho chu mutna kan siama kan mu ve tamaya mini samthung hnu vela chuan ari rekarek hi ka hria kan bi de ka kan riana pa chi achia mai chu lo ni ka thian pa chu ka sikwa ka awm ngai chu nala reng maya ka siklea ka thian pa chuan ka bengbula chuan enge isoi tum ka hria keipon ka molom ni chi na tang to khan ka moto lo ma lo tia thlasik lai ti lo chuan kan thlan chuan min bol hu zui mai kan hlau lu tuk chu kan in lu kho taring maya zoite tein kan in bia ka thian pa chuan ipiami te khasikro keipon ka piami te kasikhar veang ati sa maya ti chuan kan piami te chu kan sik tranta kan sikhar zela arwalin en thu tur kan tia arwalin kan han en thu chu kan hoi hai chiang kher mai le
khoya nge omang le tin kan mit kan len roi maya chu vele pona anui thon chu namen lovin an bau ta vak mai kan zinga pakhat chuan parda ke wina bia aron tlan let le chiang kher mai harang to karon mut pa chuan khobar hun chu kain pu chuak chiang tang atia in lu kho chu arwala reiwak lawa chuan akhua sik ta ngalani zinga chuan mi som don chu kanin pu chuak ta ngala in pu chuak ho zong hian kan mu veka kan mu dan mel mangpo ai nang vek ani kan riana pa ni nge ani ti chu kan hre chiang hlom khop mai bok kan chua hnuwa po anin pu chua chok ta zut mai bok nen makve tak chu kan mu dan mel kha ai nang deuh thu mai kha ni tun thleng po hian mak kan la tiring ani kapu in min hril he thil hi keima to nangin kan soi mai ange tlai khat chu sakhi chang turin ka chua ka chan tum na mun ka thlen chuan are em maya thang te ta siamin kain hungram vela thlasik lai ti taka khuwa po athim chak khop mai silai met puak mai tur chuan kain ring to khop maya ma se sakhi thom reng hria tur chu om haulo are hinare tlok ani ber maya zandar kuarik meu chuan thomaron omta kalom ril ru ang reng khop maya alo hnai zela sa thomo zo ngani talo voi thum ka hmingpum miron kowa tungei ni kan ti chi achu atrap ta hom mai kalam chu ron pan zela kan noilam le chunglama chuan za em mai hian annui le tak mai chu ka hmul thi chu ading ur theini amole thomom na lama chuan silai ka met puaka ka fu nei ni om tak hian a on taru aru maya achang le komna thingkung chu an soi le ri thin achang le trapa achang le za em in anuya achang le arum le awak thin khamizan zet kha chu zan hlim om tak zong ka mang lo chiang ani sang ni parukumania kolasi pa thina wangin zana kan kala mani chawin ka honga hemi tuma thil thleng hi tun thleng hian kala oi theilowa mani chawin kain khal honga kon puidaya chuan zu in pain ka thuwa ka kal le maya hlona kala nei lowa nula pakhat hian milo phara ka phur ve mai boka ka biakin min chang lowa atong theilo tura ka ngai maya reife kan chuan dun hnuwa chuan aizol kan thlenga kela chuan atlai to sia kalo thlang che tin kan bia ani chuan Bethlehem lama min kaltira a mel nen chuan ain melo ema wangin kanui topa a mel kha thaina nu em maya ma se aw kha chu mi pa oni dai mai kan tlan zela Bethlehem thlan mual kan thlenga ka thla a chuk chu a bo ta thut mai ni chu makka ti chu ka hoi kual na samaya thlan vela chuan ka kal kuala kan hoi viau po chuan nula I thamo I poisoi kan emi katia kan hoi let le chi mai chu ka hnunga chu lo dinga min lo en chiang kher mai opa le thum tak mai le vin zat mai hian iom na mun kha ka thlana ni kha ti min han hril mai chu ka zuin wang khange ni khuar relovin ka tluwa ka harle meu chuan kanina kalo oma ka patena soidan chuan I thian pain aron hruai che ti le I thian pa chu nulain aron phone thu chi asoya ka ni vel ka oma kadam hnuwa chuan han chui viau ka tuma ma se thla ni miau sia thangkara hriau zon angani ta chau mai tun thleng hian khanu melang kha ka mule ngai tami alo bokani tun hnuwa hi chuan khoka laka po ni se tuma hi ka phur le to ngai lowani khoilam nu lange kan thenom pa to ania ka to nangin kan soi mai ange zandang anglo takin ui chu an bo wak maya min ti mu hil thailo bok nen kaning lutuk chu ka thowa light kanon chu pona ka chuwa ka ui ba ho ka no dar nuwa chuan a baranda ka thuwa thala chu aengem mai si khuala thiang bok si thlaiang lom pa chuan kano pan lai te ka ngai tu ne wa kanui vorur mai chuti lai chuan nula pakhat za mai hian aron nui phei ve ta mai chu ka phu chiang kher mai le
ka hoi phei chu nu la san thla nuang mai chuan min lo hu ya ka trim ta uar mai ma se chung khat ba ve lem lawa han tlan che te ro ka tum lo wa voi thum min hu ya thlan mual kong lama akal liam zui ve ma ya ke po chu in chunga lutin light po off ta lo chuan kamu ve ta ni ma se rei wak lo ka beng bula ka ming pum miron ko ta tlat ma ya voi thum min ko nuwa chuan po na ka chuwa ka chunu la bok chuan min hui le a tungi ni engei du tia ka zo po chuan tong zai re nga re lo ka in ringa muang changin thlan muan a chuk le a zuiro ka tum lo bur kamu le a rei ve nuwa chuan kamu hil ve tamaya ma se mu manglama po milo tlo chu ni in kamu manga chuan ka khum luwa lo dinga kapuan sin lai chu lain thut thlenga da min tun tho lo tuma ka hlau lu tuk chu ka lo au awaka min lo la nui zui zandanga karon kal leang ti pa chuan pona chuak ta ni ka hlau lu tuk chu ka lo rum chuak ani yang kanu pui chu min soi hara ka thlan fi min milom bual ho vek chu ni in kapuan sin kan han tuma alo ta lo maya ka khumpia thut thlenga chuan thlepel mai hian alo ta dei mai chu amak ka ti te sin khanula la kha ka mel riat ani bok si lo tun thleng mai hian makkala te rengani kumsang hi pako kum khan kanom na veng holum le nuam lai bera kanin pui ber chu kanu pa ber mei chia chumi te chung kwa chu kan lu atira keni chu veng mor top lama kanom ta chalai tan veng mor hanom thu chu seom ve du takani ti chu in hrethiam mayanga chu tiang gain son ta ka chuan kan lo leng chuak ve du sia thlan mual kal tlangimo shortcut na chu ram hnoi deuh reuh kem chan ve vel kal ngai ania kan han leng chuak ve thina tlangwal ni mana hodona hian thlan mual tri ve deuh hun khala nia hona lam tur du thlan tur chu awang thing khop mai chuti rualin kan du lama kan ho mai zela zan khat ka ho chu ram hnoi lama ka hoa ka hnunga chuan min zui tu om tlatin ka hria ka hoi le ta engma ka hmu si lo ka kal chak khop maya in ka thleng zandar som a pel hretia kongka ka kala kamu chu kongka aronin ki kar ka hria ka thowa ka ba hon chuan engma ka hmu lova kamu le tamaya ni atuk zinga kan te ber ron tho chuan tinge ni jana tap chaka choi eya drop dewa ida thola ti fai ro miron ti tamaya kai lo ka ti lain en ro atia kan tho chu kan chuar chu thanglama kan hunga chaklam tap chaka chuan ko karnen an tram bai le alu iskut pum chum le marcha ro te chu alawin chop nu maya chu te chu alawin ti bo ve nu ai mai kani lo thu ka soi fe nuwa chuan kan te ber chuan ram huai choi nu ka ten hatia kan eyange ka ten hleinem ti pa chuan ka ei cheu mai ni chutianga chau ka nei pa chuan ka param ri ka lo hoa mak ka ti ma wangin thilom dan chu ka hril veka in no panga do tin soi thin min ti sak maya ka thin chu rim khop mai kein sum zo lo chuan ila sheve mayang ka ti ve deuh khera chutia tlai chaw ka nei kham chu khuwa chu thim zui maya zan chu ka leng chuak du ta lova chempui ka mut puya thutleng sei hnuaya dar khat thleng ka changa engma thoma om si lo khuma ka in sona ka lo mu hil ta ni yang zing dar nga chuan ka pa jing tho chuan thoro tunge tiang drop tu khosa chu min ti hloma kanu nau chuan kan ni lo thu kan soya isheve mayang ka ti kha ka ti khera magdu mai chu marcha kan ei ngai me ulova ma se har diai mai hin lo ro ji mai ni chu athom kan rebok si lo ka pa chuan heti hian a soita kan venga hian damlai thanei kanumani hi hriata har lowang lo ngai reng ro atita ti chuan kar khataliam le tia chuan kan veng pa pakhat chu ainok hlum tamaya chumi jana chuan arwang chu tlai war puyania ke ni chuan kan lo hrelowa kapa zan mu chu azuang tho thut maya torchlightin kan chhun teng che hatita torchlightin kan chhun nange atita maya kan han tho ve nga na
kukara chuan but lei chu alo in vit bur vu maya tatang khan are hlen ta mak mai ani an veng ning chu soilo mai la a tha nge a then chuan in hreto mai thei chum khat chu an veng mei thai pitar dam lo chu om dan chu dik lo deuh wangin dam doin lama an thenom te chuan da mai an rel hloma chutia ani dam lo chuan chung te kanei box si lova dam doin a tunge min en ko lang hetia ka hi a tha zo ke kadam le mayang ti na niala ma se an thenom pa chuan dam doin a da lu chu a tha bera tia an da lui ta ni chu pitar khongai thak tak chu a thluaka thisen jam chatalo nia be se chu bo viau ma se doctor te chuan thei top chuin an en kola chutiang chuan azan li lai chu om ve ta azan nga na chuan tlailama chuan khuwa chu dur dewa harwa chu atla deuh seng maya hetinga khuom hian tarngor damlo rei to te hi an thi du an ti thina ti chuan chu pitar na chu alo zual dewa zandar ko vela chuan nurse duty nu chu amu mai chu muldeu ther thor vot deuh mai hian aron zu tamai ni chu ani a hlau chu a tre chuak tur maya a duty puite chuan enge ni ta an han ti khan pon lam tu vera an pitar dam lo anum pui thla chu awa muta maya an han chuak dam lo uat an hanen chu alo chatla der mai he pitar hi kan khuwa dam doina khodanga tanga an lo da niya karon tar lang ve shim shimani e chuta an khuwa te han ril turin khual khuwa kem somnga pariat la ye thuyani sia chu pitar mei thai thita khan a in lo en kol turin atupa Neihkhama kha alo cha dia ma vok pakhat anei ve sia Neihkhama chuan api thi ti shelo chuan khang hun lai chuan vok cho tur bal an la chu an deng thina Neihkhama chuan bal chu adeng kau maya zan rei lam dar som pakhat pel vela chuan au tu nei ta an ngai thla chianga api oning ya hriat khan Neihkham ti chiang zetin voi thumaran au tamaya Neihkhama hlau khota chu in chunga chuan khuma chuan tlan lon kaya ain lu khota api tharawa chuan api tharau la chuan Neihkham kong min ron hon ro aron ti chen maya api tharau chuan kong min hon don lo mo ti pa chuan kong ka pui chu aron kal tlang tamaya Neihkhama na hlau rizaya ain zial chu akeu tamaya akhaben bal khum tamaya Neihkham boite mangthao ti pain tu bera chuna chuak tamaya atu zinga mithin singsatura vakal te chuan Neihkhama chu thi chong nan wa hmuwa an boi puina samaya nithum hnuwa aron har lea ma se hlo na khat to ni khat atong thei lo lea aron har pa ngai ve le ta athil mu api thlain ain lukhu aron kewa khaberu or nuang khopa abal khum thu chu soi tamaya Neihkhama chu asam te hatla andam lova thakhat nu vela aron tha chuak vele ta ni akum tak chu ka hrechiang to lova sanghi pathum kumbor vele ta in ka hreta kan veng Sialsuk le Sailam inkar so Sialsuk khoma saber omna sanghi pathum kum timayang walbeng rod kong aron tlang don khan vai hnathawk tur labor zalibor vel omna tur diar khaya chuan an lai zol ta chiam maya ro ro po tamna tuk lo chu an lai chuak nuala kan middle sikul kan lai niya ro ro an lai chua chu phum thalovin an lai hnan mi maya inte an han sa jawa vai engemaw zatin an lua zan khat anin lo chunga chuan palian pui mai ron lu ta vai mu to ho kha aron tlo kual thina an hlau thei khop maya aken niak te mu turina oma kan thian za hovin kan vein vea fit khat le achan ve te re ke niak sei alo om maya makan ti khop mai khotlangin ti pui bera kan neya kha thil kha chu amak veang reng khop mai ui hian thla hi anlo mu thei tak tak emni kumsang ni som pakua December ni som thum khan kan veng mong thlan mual mong ra tlan chu sazo ka tumin tlai thali vela ka chuk thlaveya ka tum lo de bin
kawi GS dinu khi te ti ka kau chuan min zui ti la ka hnu chu aron zui ni ber zo kang aron thleng thave roi mai boka ho tir chi a ka ngoi to lova a fing vak bok si lo ne kabula bok turin ka thlem thu thei ta sha mani ma se arei kan thulo unaw mel hai vela ni yang kasana chuan tailam da ni le min som nga pasari ni ya kawi chuan ka chak lam chu azang mul tiding chhor chung chuan angur ta cheu chu maya ka hoi chawa engma ka mu si lo khuwa chu anathim chi asi lo nuam lo du takani kawi chu bokro kan tivin deuh thot maya sot lo takani bau chunga tlan chho arwal tamaya chuta ka mu chu ka hlawani to khuwa chu anathim fel lo leilong chu mu thei kawi chuan thimrima han zuana nei chiang mai ma se ka mu ve thei chi lova ama chu thelen lopang hi ni mai khur deuh dur durin ka thira ava zuan le maukara chuan ka mu chian thelo chuan alo theleng lo thina kawi hi a huai zia ka hria ma se chumi aina sa chuan a nei lo zia chu ka han mu sak poka ka hlawani top to mai khuwa chu thim zui nen ho wa tangai dule sa zo chuan mong ra chu lo ei kui thak ro se ka tia ka ho ta ni kan ho kong kom dan hi chu soi zoi lo mai la in ka thlenga ka pa thilom zia ka hrila ama ka ti ve khop mai mak le zual chu kawi beng ve lam chu mishing hanwa se na thla chu lo lang ku maya a thi ser ser mai le ngal uite hian thla hi alo mu thei tak tak ti ka pom pha ve ta ni kum sang ni som pali fur lai jingnam dan ni le achan ve ni to a ka jun chulu tuk chu ka har lol mai barum lam pan lo chuan pon nama mai juk pain jong turin ka wa chuwa ka khuwa chu alo dur na samai lo ni mejial zupa ka jun tur lai chuan kan kom thlang konga chuan aron ti ti thamol mol ka hreta chik de kan ngai thak chuan mi pa o hian ngai lo ka tum po hian ka ngai lo thei si lo ka mel te hi mule se ka ti thina sin a ti ri ka hria ka bang bo khop mai lo na chang ka hre chuang lo wa chung nuwa chuan chu pa o bok chuan nang eng ting ngei boral kha ati tamaya khom chu nuam lo kher mai an kal thla deuh to a an tong ka hriat po a hladu to mai ma se me cheo hian kumsang ni pakhat January ni som pakhat khan ka boral ati ri ka hre theya amak ka ti zia chu ka hlalu tuk nge ka a to zok khom na ngaya chuan kala ding renga in chunga chuan lu na chang po ka hre mai lo chuta thenam nu hi tukber an kha lo khar turin ron dak chuwa ka mama tong khai hriem aron ti chuan ka har zo mai o hrie ilo bm ni tubera tang khan tin ka zot le ta bia tuma ka mulo ka hlau lu tuk ti bakin min chang lo atu zinga lo ni ya thenam nu chuan an pa lo hril ve to a thlan muala a thi ni soitu thlan zok zuk zong tur chuan thenam pa nen chuan zuk kal kan tuma ma se boina kan nei tlat kein January ka ti kha an nu chuan July tin lo hred sia ain hlat lu tuka alam rik po ka ti pon ka hriat dan adang tlat sia ani ainang tho tin January le July chu kan zuk zong ta magdo mai chu mei chia ve ve an lo ni tho mai ma se tu zok nge ti kan hre thei ta lo tin tungeran kalpui khani tang le kumsang ni pathum khan le la chiamin kariak ve a kanu pa ber te hi kan chaklam dewa chuan lowan nei ve boka chumi ko te le la chir chu unaw pa ni le an tu pa in lowa nei nan wa ta chumi kum chuan wa hian thomak de an hre thina ransa ignore tre mai ni ringin ngaya kan nei ve maya September thalo thlen me chuan lo zo hun ta mi te chuan lo zo in zu ne nan lam na sakhop maya ko te le sir wa te u na wa no pang zok chu adam lo ta thut maya zana te hian khampu ka ka te ti le thut zela au ngai thalo chuan in lama a ho puita ai zo lama te an venen tir chu wan doi thlang takin apum pui akan sar chu alona sa to khop maya doctor chuan hole ro
reidam chi ini to lo tin an ron let le ta kar khat le ni thum ni a chuan boral tamaya vai ama khosa chuan athi zan taka alo mu ni oma sangal changin athi ti hrewe heklo le vau tang chuan phun bulbul ri te ha hre tamaya makti na ngoi renga thun lai chuan a mel mu thai si lo hian a kalpel hu maya angai thalo chu a ho to maya ni chutianga unau pa thi ta ka wang chuan khotlangin ueme chuan lo chu anzo saka kar khat aliam le tia chuan kanu pabir te no pa chu thailam en torin an ria ka thailam dar nga vela athim trep tia chuan ko me chia chu polama ka chuwa ka an ripa thita nge mai kha thlam kom thanglam phai biala chuan aron phei ta zan maya tos light eng vak lo kingin ko hlalu tuk chuan pa chu aw na samaya an pa chu aron tlan chuwa ka an hoi kha thil sen pheju bak engma amulowa hetamak du mai chu kau khan akor sen hak le ake korsing a hak lai nge mai kha ka mu atia heta athom no ha kang chi hi athian phom don khan anno hak ki ra lo ni chumi nu thakhat vela kaui pa chu thlama chuan ariak ve a zan khoin thlam bang te aron vom le dot zela tia chumi zan bak chu tun thleng hian thom hi are hlen ve ta ni komsang hi paruk vel khani tain ka hria phaya lekha jira kom lai ni ya to khat chu kau chu khuwa chu sik de reng maya zun kong thalo lo ni bok nen thiamang to kin kanen kol ve a ti chuan na chhona te pe na zia chho ve de wa thlai lam lo ni ya kan thian pa pakhat chu ka po na lom pui tur le chome vel ka lei chung lo thut pui turin ka tia ani la chuan tlongai takin lo kal nga la ti chuan kain lei fel nuwa chuan erong te bolin ka u chu ka phak le ka thiamang to kin ka boi pui ve nak naka kan thian pa po chuan cho chu ai ve nga la zandar som pe khat vela ain lo lam panin a ho ve ta a ho nu rei vak lawa chu mu turin kain bua saya kholum noya chuan kan che ve le nak naka kan kong ka pui chu kha lovin pardalian kan zar chu kapot phara anoya brick pathumin in silovin ka del bed diata anlai taka chunga chon bollo bom ka da ti chuan chaukalam light ko na mujai rel chu katumta arwa chu mi seng maya khuwa chu atilum tok cha uzui ke kor boldum asir war ka ha korero ka ha pe lova ti chuan ka u chu kamut main kan en le na chok na le tuite ka chop sak bok kan ruma hian tuk ver velek ma om lova tin kanin lua hi om lai lok in dang kan zon chung om na ta na kan ti ni wanga om ri chau kan nia kong ka puile kan rumen kara hian fit ru ka changa fit nga vel achan ve chau ka ambak chu rum pan chhona aoma kan kong khar po om lova rum hi om ngal tu maya kong kai ro om thung ti chuan kong kalam chu ka ke thlona lama ka manga kawero banglama ake thluangin alulamero kadul zon vela oma ti sepin kan mu ti na nei ber chu ti chuan earphone a hlangai thapa le kau ngai tu chunga kamut lai chuan kalo mu thlu ve saka kan har chu sana ke na dar khat le chan ve lo ni reng to mai ka kilama chuan bangla blanket an tiang chi chung chuan ka tuam hlun maya sang zat mai pin ria chu tling chi angang chu tiang tur chu ka ba mutamai ni chu ka tho phang mi dawai mo ka tia i kho si kami imu hil thaina nge kan tiliam topa ka uwe mo ka ti ni ti chuan meng chiang manglo chuan ka sai sira voti ti mi ka puan hi idule sin ro ti pain ka puan chu kan lim le ngota chuta le ka puan hlim pa kan meng deuh chuan ka u chu ka muta si anin ako zung tang na lo ko ka o chu lo chuak lei theilowa alo khur bok nen ka jang than le chi kabula ano thutung u tamai le karin ruwa choneng ma om to lo lau man po ani to lowa kanin thuchil nai to ro pui si chuta le kamal pui lian lai takhi akut pha king khatina ron merta khowela hian khatiang renga thil vot kha kala de om po ka shelo ve awom po ka ring lo bok
ka hi chuak ngal vek maya arang lutuk hian hei ti chu voi thum ka soi man thil arong chu atle deuh chu a phe voi maya ka tho ngal phat mai katlana kongka den na brick chunga bolhlo bom la chu ka pal dara engma ka mu chun som silo mishing ni se kongka puile kamut na inkar fit nga fit ruk vel leka kamu man lo na tur aumin ka hrelowa tin kanin lu do na hian kukar kan hunga mipa ngai fitli chung lam tan chuan saisira lo luangai hrim bok makkati na hlirin ka khata kamal ka enhal kutnu ni om tak chu alo la wal kul zui thil mak ve tak chu ni he thil thlen tuk le adam doina natna po ne em lovin min etmita ka khosik are lok theilo wangani lawam em chu ni hran lo ma se kha thil kha mihring nge enge ni ka hriat lo wang le in lo ngai thlak pi takin karon ta lang ve ni e kham zaliana thiltawn kumsang kha zakwa somruk pakua nia khampui khuwa kanom lai ni in hemi kum hian kumsom pali lai kan ni ve to a December tha pusrang lo wa chu a thingki na del hlum hlau maya alo hi khuwa tanga kem khadvel chu hla nia khuwa tang poina lo wa thingle mawa ki thluk te chu alang thei veka ama chu fe nia zanri ei huna po alo ho tak lo wangin a che sual palani kan ringa tlangwal zong chu alowa chuan azana zanin kan kal ta nga la kan hlau ange in thingina luwa lo huwa alo bo hlum der mai lo ni a thingki awatu po alian fu mai mi som thum zetin kan choya kan la chuak thei ram ramani kan lak chuan nuwa chuan thing chu hanzon kan le kan tuma kan zo hau to lo le ngal ti chuan miruang chu kan zon hoa manlai danin sar thi chu zanria pui phalani lo wangin azana zanin thlan kan laya kanin phum ta chu mai ni zana chuan anina chuan kan meng tlei war zuya atuka chuan thlai chianan bokle kele ui kan tala kanui tal chu angonga kan zaya athi kan do zo vek towa athi ngei toin kan thria ma se athowa atlan le tamaya kanum zuya kan walum non le tani tlaya chuan ruai kan threa kan ruai the zowa chuan ni po ana sang viau mai an arpui no te ano panga hruai lai chuan boruak chu alim ta wak maya kanen thuk maya ano te chu pakhat te nan thi zela an ka thi chuak zela pusanga tharau chu alim ni nge in kan ring ano te an thi zo nuwa chuan arpui po chu athi ve tamaya anina chuan mi pasari kan ria ka ama hi thir de nga niya ain bul loka puma nei nge ni tlangwal ria khau chuan a thlain min bo an tia an room chu mai thina apuma chuan ri chu om de reng mai boka tlangwal ria khau chuan kan hlau hlom viu mai zan sari ria turania kan ria pui tlangwal panga te chu an riak thangam lowa an chuak le ta vek hlom zana hian kholai lengam po anum ngai manglowa kholai chu areina re thiap maya kele lalkunga chawin zan sari kan ria puingama makkati em chu thianten min bo an tia an ruma an mu thangam lowa keini thian dun chu min bo kan hre ve thung hau lowani a thlairo a che zui soi thoma om ta lo thung